A pasal zuzi fana nen chuan kum thum lai mai an lo in nei ve ta reng mai ma se fa an la nei thei lo awangin zia ni chu a ril ru a ha thin hle naw a pai thei na tur ani dawm phut chuan mi ten tha ni a an swe piang te chu a in zel thina engmah tih hre a nei ngai lo ma se awmzia awm thei bawk si lova a pasal a nu lah chuan kut zung chala kawk sok sok chungin nitin an khum deuh reng bawk si hriawm ti em em in a mit tui a tla fo thin ani chutih laiin a pasal erawh chu a lakah chuan a fel hle a hnemin a fuih ren thin chu chuan beiseina thar a siam leh thin mai zawk ani nikhat chu shooting hi leh a fapa ziang ziang ate an inah chuan an lo lang hlawl mai tha taka lo dawng sawngin thian tha tak an lo ni tawh awang khan bawng hnute te a lo in tir a kan va in hmu khat ve enge in lo lan te hlawl le tih in a lo be zung zunga shooting ila chuan ziap lem lo hian a fapa chu zuzi fan ania na an fa nih thu chu a lo hrilh ta mia mai chu thu chuan zi hi ani chu a thawng hle school an kal ho laiin zan khat chu an che sual pal ni in a soya a rai ta mai ni in a soi bawk enge heta in lo ti a ti in zual lo le chuan a lo zot por hle pa a to pa chuan ka hmuta che a fapa in a lo ti po in ngoi ro tu in nge pa min ti tura hrilh che ti in a lo nam son dai ziang ziang a tap chu anu chuan a lo thlem thuaya I fapa ni hi hei DNA test po kan nei ve ka sin en ro ati po in do ta ni kha midang fa ba kan ni lawang a lo ti zel mai nang lo mi padang ka nei lo shim shim shooting in a lo ti bok si an thawma chuan nu ber a lo chuak ve ta test report te pawh chu lo enin a fapa a lo nei reng ani ti a han hriat ta ka chuan a hlim ta hle a inin ang chia chia ni hi zu chhungkwa chuan thla kal zel tur kan awm dawn ta e pathian mal sawmna ani hi a lo ti ta chul mai shooting I te nu fa pawh an hlim hle a zia ni erawh chu a ngawi tlok tlok ringot kapawm lo zia ni fa ni lo chuan zu chhung kaw fapa anga sawi a rem lowang kha milian nga hi la ro u voi khat ma kanin hi lo rap le to su u ti in zuzi fana chuan chek pek a lo tum le ma se nu ber chuan a lo rem ti ho lo rai po rai the hlei lo ngoi reng lo khan tong ve ta che zu chhung kwa te kan mang vek khi idu em ni a lo ti ta hloi hloi mai zia ni chuan chan ngai na po a shelo zuwa chuan anu chu a hrai son tir ta thuaya shooting I po in chek chula in kan kalmayang min ring lo mai thei I pasal chu sak che emo in chung kwa ti chhia thi ka tum ani mia lo ania thil thleng pal leu leu ani ti in a hril shama zia ni ero chu a lo chap top a pasalin a lo khoi po a du to lo nu I ka thiam lo vek ani I du le min beng la an chhia po min lo bor bor ro min ngai dam na tur ani dawm phut chuan kanun na po hi ka pe hia lang che ti in zu chuan a lo in ben tir vel zia ni ero chu ruma lutin ain kal nan ta thlata kati palti ina ati dam zo to lo nat na chu atwar me kani engtia omzel tur nge ti po a hre thiam to lo ngai dam dil ma se angai dam du mai bik lova zuwa chuan lem changin thimai tur omang te chuan a om thul zia ni chu ati hlau thawng hle a ngai dam theinan ati ani nikhat chu ziang ziang a chuan dawr thil ru le dawr nga kut thlak anga pu in manager chuan alo an khum chiam maya zuwa ten local ti hria in shooting I chuan a fapa chu tlan chhiat pui tum awm tak chuan ava suder vel minpui hram ro an dawr thil ati chhepala chawi kan tum renga ma se ngai dam dila thing thi turin min phu tlata ani lo chuan rela te min dan tum ani ti in dot alo soi ngal zot zot chu dawr manager in soifia atum lai hin enga tinge customer te ilo buli a ti in manager chu zu chuan a hrai son tir ta dai maya chuta shooting ni le ziang ziang ate chuan thiam takin an nge na ziang ziang a chuan a inpom tir thei ta vel chuti lai in zia ni chuan kariat mi naw apai me kani ti alo in hre chuak ve chia ava hanlom te kher em harsat na le nat na kara hlim na thar atong ve don ta ni in a hria ma se le
apia loka apasal le shooting itanu fa in hlim taka thil an e ho lai tak mai chu awa hmutamai si vakholin khongai oma ti in avasot meeting kan neya company ya ti in do tin alo la chhang zui shooting I kutte chu alo fu sakpa enge test result te chu ana ati chuan ziya ni chuan chan mai na changpo a shelo a thil hmu chuan a thawng hle an pa la chuan angai sak zui to mia lo le ngal zanlama ero pangpar ne na lo ho a ziya ni chu tonlung oi phe tatum rose ka ngai na ngai lo ka ti to kha ti in a lo chang mak lo thon mel deuh hian thupa te chu a han choi le ngal zung zunga company poisa million za hi khonge in man anu chuan alo ti ta khau mai si project pakhata kan invest alom ti in alo phawat eng project nge villa le luxury car te skyline tan ti vel tenin khan in kung kaina anayem zianin alo ti le taxia chuan shooting hian kan fapa hi khale chen kha ama chawin harsa takin alo en kolasin na anei bok si lawa in lua angai bok si she om atwa ring tur so ka fapa ni a ka mu thei bik lawani alo ti tangi nge chuan company poisa chu anni support nan chuan ilo mang tamayem ni he company hi zu chung ko ta ni a kan poisa ni kan mang ve bokang chu por deuh hian alo ti zu si fan ila sharingem company kan register don khan tu in nge a capital tuma poisa pe che kani zong zong ka tirala na pathum thok kopin thopui tur company zongin kapu ina min ro chun zong zong te po shalvekin he company hi kan din thei chawani kha zu chung ko ta ti in I thu thu a ilo koi hervel le poisa I man mia mia chu RMB lawang ziya ni chuan alo ti ve ta sak mai ni e ma se kanupuya kani tho che lom hei shooting ite chuan miss zu ni na po anei chuang hei nem tlemte a lo than pui ve te chu enge pui viau na tuna po ila rai theilo hi ti in zu chuan alo an khum le shepa ala ti tausan dai zui company ate chuan shooting I chu a tho tir zui ngal zat boka a personal secretary tan ala chhor zui le ngal mi pachuan om takilo ni kangai sang top che hetiang company te idin theiania tia shooting in a fak der na o ka thlum tak mai te chuan a thinlung a hne tel tel mai pakhatila chuan alo kwa vela ziya ni alo luta si katlu chepa chu wang mai mai ani kha alo ti soi zoya zuwa po alo in soi thiam na sa ziyanin shooting I chu ban tura ati ero chuan alo hnial ve tla thung zir sang bok si lo engma experience nei bok si lowina secretary na athok tur chu adu lawani president kania kathu ber alo ti mak bok si chu vele shooting I chuan Mr. Zu lungai su ka thei top ka chuanga company chu kain kol pui thei nge nge yang che iril ru a ha dam chuan fa te po in nei ve thoi mai thei sin alo ti ta zaya lo siamo ziyan kalro client te ka mu puyang che ti in zo chuan shooting I chu akai son zui ngat ziya ni ero chuan engma soiboi lovin anom dan chu athir mol topa chuti chungpo chuan online na shooting I le afapa te timol phawa chuan anlo lamo phuzum zat le ngala mi ten annu fa a thlaya anvum vel lai te le mi pa chu saktum anga anpu na video te chu alo entir vel ka fa pawang chawani ka hmangai wang ani ka ti kha kalna tur an nei to hleinem ati le chuan keima ti ani lo ka ti chu mole zuzi fan kumsom pariat kania tangin kan zui to nang hiamin phatsan zo ka sin ison thlak na nu le in fa patia wangin keipoi soilo hi min an khum ngamamo in thiam lawa hnekin mishing poi ni lowem ni ti in ziya ni chuan alo an khum ve ta keima mo zana chan tur ka neim ni nangma zo khian zana chang she zok ta che I rai theilo wanga ni hi kan buai ni kumsom thum ka ni to fa pa ka nei ve ta hi minlom pui zok ta che I thik thu chiat na zong zong te kha da bo ve kang che anni so ilo ti buai le ni phei chuan kanin ne na hian atwar ani to mai
zuat chuan alo ti liat liat ta sok sok mai ani nei thlalak te chu ala ti tlake sham zuya zia ni chuan an tle rol lai te chu ngai toiletin zu an engma anei lo lai po khan pasalatan anei du khania tuna chuan in sir tan hle to in dam chung mangai tiam tu mi pa chuan a mangai ring thei ta lo ni in alang ani ain afapa te nu fa chu athlang zok ani ti chu a sha thiam chhota an ina ngei po alo hruai hawngam tlat to nangma wangin chen na an nei lova heta kan chen tir veri mai anga yang alo ti ham ham ni e chanu borak azia om huna chuan kan chuak vele mayang shooting i chuan alo ti dam dia ya ma se zia ni chu alung oi thei bik lo aluak alo la chuak thut zui engma an soi man lo ziang ziang ale zo chu room en tur chuan anin pom son ngala ziyan i pasal chuan kalama amit le apeng achi than me kani hi nutloya siam tur che hian engtiang a rei nge hun kamamo don kan lo thlir don nia alo ti ham ham mai a hmaya chuan alo ben sak ta chura ingam chuan chong le te ka beng shep zel to ang che zia ni chuan alo ti ve mak chuta ziang zianga chu step atanga namlum angin anron mo pule ta zuala chuan an nu fa thu soi chu alo oi ngal duak duak mai boxi damdoi ina te chuan an vain chhuat chhal thul cctv la chu alo chhevek boxi tunge dika diklo ti po sha thiam harta ziang ziang ala chuan anu shil angin chap chungin alo in soi khongoi thlak zwap zwapa ngai dam dil vat turin zuwa chuan si yani chu alo shil ilu lu zil chuan kan in chen khopang ati tamya mai zi yani do theina pon athlin to bik lo a tha e nang mitle thinlung del hi kawi bet to lowang che in chenila ni mai alom alo ti ve ta shok mai unaw pa keman kalo biangi su tin ni chuan alo ti vata irai ni lom ni naw te chu nei ta che ma se fa uber ni nai ro ziang ziang a chan pual ani to tho tho alo ti sur sura zi yani thin rim chuan alo beng her sok an soi she hek lo zu chuan zi yani zok chu alo nam vaka table chuan atai chu vain so in na ati hlia thisen alo chuak ngal kati palutuk irai ti kalo shelovani tuna chang chuan katina to ngai lawang che doctorin i thathuna fadang tam tak po kan la nei thei tur thua soi sin lungai su o ti in zu chuan alo be sur sura chuak ro ti zongin zia ni chuan a chang thung a pasal chu chena ss po shalveka zu grupa a share te po chu lelam atumta ziang ziang ale zuate dna test result po arukin alo nei tir diam bok nukangi chuan lo kholin zu chung kor union party a hian engwangin ngei lo kal ve lo mi ngai dan turte don ve ta che I lo kal lo ani vai chuan ka fapa nen hian inin chen chiang khopang alo ti le ngal tun tun to lungai su kalokal don nia ti in alo chang phota gift chatak lo ken sak bokang che alo ti le chuan te reng mai thil ro pui tak pek tur cheu ka ne lom ti in a chang le ani nei zung bun chu hlipin a thil tuma chuan hnung tol atum to lo family reunion party a chuan kal khom po an lo thahnem hle chanu ziang zianga zu chung ko mi le sa ni tura ilalu du hi kalom khup mai shooting in alo ti chuan ani fa po ni thei hle lo hne na hian lom thu soi ngai lo nangni hi om lo ula chuan zu chung kwa te hi kan mang pher mai do na sin nukangi chuan alo ti khalmuk film khuro mi tu pa tur te hi ilo enkol sakring mai thayania zia ni alo ti ta ka chuan ek thil nge moi soile thoi om lo takani chu chanu ilung oi lo ti chu ka sharing alom chu wanga ka fa pa post step changa namlum du khai ni a shooting I chuan alo ti zo kalkhom te chuan chu thuan shat chuan zia ni chu an demin rap thak an lo ti mel hlom hle zuwa ero chuan che swal pal na mai mai ani kha zia nin engma thiam lo na anei lo alo ti ve te tlat irin omlo atang khan chung ko hlim tak kan ni thin na kha atop dai to
I du a i ti kwal tur ka ni lo. Zia ni chuan a lo ti ve thung. Mr. Zhu inupui na aza lo zia che hi mi hma a po atimual pho du chiania nakina phei chuan I company le thune nya zong zong po hi achu pui du hia lang che ti in shooting I chuan zuwa chu a lo fui por chan ta a chuta zuwa po chu a hlau thong thar le ta in luling don tlat an ni hne na hian ngai dam dil ro a lo ti le ta dai mai iwi re nuwa iwi re na nu fa te ina I lo shwai ho du ania za na chang shero zia ni chuan a lo ti sak sak to mai ma se kal khom te chuan zia ni chuan demin ngai dam dil tur te chuan an nor ta thowa ngai dam ka dil ma in video entir tur cheu ka ne ani ti in shooting in a fa pa nge step atanga anam thalai chu a play khum ta mya mai engkim mai chu chiang takin alang ta vek mai si a do vek ani anu ka ni a kanam lo shim shim fake video ani don hi ti in tai pong pong in shooting I chu alo tong pang panga ani te chuan police kawila chuiti rang u ziyanin alo ti ta ka chuan a hlau le thosi engwangin nge heng thil te hi iti a zu an alo ti chuan ka kham to ani aruka apa ini ring hi ka du lo ka ti pal ma se ziyani hi ka thi ka ni I fel si a chung ko hlim ta kan ni the ka be sei wang ani kongdang ka shebok si lawa ka ti boy to lowang che u ti in shooting I chuan kal sana tuma a fa pa la chuan chap chungin anu chu lo ngen ve bok si nukangi chuan lo khongai ve le in ato ke tupa ka nei to a khoya ma an kalbo lowang tikhan tok to ro se ti in party chu an chhun zom le ta a ilo hmu mo tunge to pa chuan chakna chang sok chu shooting in alo ti chuan zu chung kwa tanga pe chwa che hi ka tumber ani ve hlei nem inin me ka tilu tuk ringot ti in ziya ni chuan alo chang mak pi ber chuan atupa chu rang ka chak thilian zet mai a pe a apa po in lian tak mai a pek thu a shil bok chutia hlim takan omlai chuan shooting I chuan a fa pa chu ziya ni hne na gift deal tur chuan a shil ta zaya khoi ka gift tur chu ti le ziya ni bek chula in chhuata chuan abun ro sak ta vek mai chung athila zinga chuan engthil emotak chu an muta a